pusang puya ton riat ziak tu arsiapa pusang puya hi ram vachal ve tak mai ania ama hi kumsang kha zakwa somnga pali khan purot bulale pisia moi te fa upa berni turin alo pianga unau pathum niin mi pa chun ani nge ngea hetianga kumupa ten anthil tonte min nu chia hi naki na chuan kan langai thla kira kan la chuilet fo tur ania wangin keipo hian kangai lu hle nge nge ni azonga za chuan ninom te po chang theya angai nom zual tur lai hi karon lor dona pusang puyan asoyang hian kan soile mayange chung khat chu wanzauram khuang mola hian keima hian karam waka ram chang tak mai hi ni towa a hnuai pot a thel hen hun to maya khoi molaya thang wanem lo om ti lo chu a thel hun maya sun hlu hi sakhi hian an lo tlan khop maya an hnu hi alo chiar dup mai zandar kole chan ve thleng vel ka thua ka chaklama tang chuan aron tlan thabuan buan hi oma aron ri thatlut tlut mai ka ngai dan le rin dana chuan a thom len dana chuan sajuk ani mai chu karing hle maya ka chana bul aron ri thlen chuan a thom chu a re da mak mai le adinga ni nge chu karinga kan chhun kwal vela a thom a top na lai ne ka hriat te chu kan chhun vela engma chu ka moreng reng lo mai ti chuan ka ngai thalo chuan ka chan huna tang chuan ka chuka ka hota ni tok fang ka kalang tia chuan ka thlanga hian aron rile buan buan maya thilrim chetak mai hi ka sheboka a thang hur maya ka kalna zon vel kong thanglama chuan kal ve zela ka kal chak le kal chaka ka kal muan le akal muang ve le zel mai le ngal ka zuk chhun la chuan ka hmu thei bok si lawa ti chuan wanzau kong pui ka thlenga kan khopeng lama ka kal le chautia chuan kong chak lama akai le ni mo kong chak lama chuan thom chu aum le tareng mai le arim la chu a chiat ngain a chereng boka thalkon ka thleng chi chu a thom chu ari ta phut maya a thom chu nim bo tliak rum rum thom chu ani in ka hre nge nge ni thom chuan min ri khwal ni ber hian ka hre towa ka thawa chuan min mana ka kal chak thei der lo le ngala hre om takani kan khoram chin ka thleng chu thom po chu a re mak maya ka hlau ve khop mai ka lu chuan arbom chu atia hial ome ti chuan kan ram wak chole deuh wang wanga riat nemo riat thum chho vela khan karam wak vele chanta heti lai po hian thil mak deuh deuh hi katok le zau zau thina riat ni kumtop lampang ni ta in ka hria bu hu mual kan ti maya chuta chuan saza ka han chang lea amak ka ti khop mai kha saza kha ka kalna hnuah chuan aron kal ve zar zar maya a thom hi aron na em maya ram dan chi khat mai ni lo chi ni chi thum lai chuan aron ram le ngala rala tang chuan ka hoile ta ka hnulam chu ka lo en rana aron lan po chuan ka lo murenga annar aron phit dut dut maya mi chu aron tum ni mo atuang te chu aron ti ding sung mai annar te chu aron phit phei dut duta miron pan chhur chhur mai lungbula chuan ka lo dinga aron zuang phei zok zok mai lo tin watin aron tlan phei aron zuang zok zok lai chu hlam thum vel bor vel leka kanin hnaya chuan ka kap ta thor maya apuma chuan ka lo kapa alet ve tok mai bok thita mai lo chuan atal vak vak maya thole te chu atum oi oi mai kabula chiar hrui chu ka chata akia chuan ka phiok ta ka nuk chhota ni chutia ka hnulai te chuan a tre tuar tuar maya chuta a treri chuan min rap kher mai oi kanu tiang deuh te chuan ka hre tatlat mai le a thilok thei chi lawa silai chuna luwa chuan ka kan tum lea alo theson nge ni a zak lama chuan ka kap le ta chuta kan kap le chu amak ka tilutuk alu chu aron kan zok maya oi aron te ni chu mihring ong chi a hi nia ka chi poi ni to nek lo hi tin lunglian deuh hlek lain alu ru chu ka chudu veka
ti chuan a thi ve ta chawani khata tangkha chuan saza hi ka kap chak le to lo hrim hrima ra tlan chang hian chumi muala bok chuan thum kha chu ka kal le a kham chung zola hian toy to hi thla chu ka han changa zandariat le chan vel thleng vel hi ka changa zan thira tang chuan thom chu ka hredai to a van zau nen ain ep awang chuan van zau ho inaw thoma chuan ka ngai dewa mei cheu hi anin aw le lang thina dariat le chan ve thleng vel chu tianga anin kaunak nak thom chu aum rengani ka chan huna tanga ka chuk chuan an thom po chu a re ve maya thom ka hriat lai khan chhaklam pana chho hi an ni in ka hria kallama khan thingbuk lian em mai hioma chuta chuan meijuk ta siamin ka chola holama po chuan chol le chu ka tum viau mai bok ka cholna ka thlen ma luka chuan mi paphun ri hi ka hreta tlat maya ka thleng chho thuaya an thom ri po chu ka hre chhun zom lem talowa ka silai chu thinga tungin ka zun chuak nen zun chu ka tuma ka saju po ka phor man lo tia chuan ka veilamina ka thingvon ler lama tang chuan thom deuh hian aron khu ta thuai mai le boruak rim po chu a chenga lem em maya ka silai chu kan la nga la kan kaw nga la kan chhun kual vel ta ni mu chu ka nei bok si lowa ka tiril te chu a khur ve dar thei ani lai chu kan ti thima kan ti thim kan chhuneng le chi mai chu ka bul vela thingzar chu a cheluai maya zong an ni chu ka ring dewa ka van mom chewo ti pa chuan kan chhun kual zunga a chelaya piang chu ka chhun ve ngal zela ma se engmala chu ka musilo dung tlang lampan chuan thing chu a che phei ta zela mu ngai chu ka tuma wang chuan ka tlan khala kalo chan khal ta ni le a chuan ron kal to in aron phei ri thlia maya kalo en renga ka chhak maya chuan ron kalpel sap mai a thom a nei lai tak chuan kan chhuna engma mu tu reng chu om bok si lowa thom la chu an kal zel mai bok si ka ngai thaliam ta tok mai ni ram hoi kal lai ani te chu ka ring tangot peka ka ho san ta mi na min hriat pui lo han soilan fo mai la chu alo nuam lo bok nen ka ngoi bo pui ta vel mai ni khat chu vervek ram si be se chuan ka kal chuak ta si po chu an lo tlan nangyang mai an nu ma te chu alo om ser sur maya sangal in bolna te chu alo thar kher maya zanin chu chan tur nei hi chan na kan siamanga pakhat tak chu ka chang chuak ome maya ka tia chana chu le atanga fit kwa vela chuan ka han siam ta sibul maya chuan ani bok zana chuan kan chang ren rona tlailama ka thom nei wang khange ni sa reng chu anon chuak du de lo maya anak tuk tlailama chan le tum chuan ka ho san ta zo ka ni atuk tlaya chuan ka wa chang le tangeya ni chu ala tlalo deuh ti vel ani ome ka chhaklama tang chuan saza chu aron chuak tangei maya kalo en reng mai ma se alu chu ka mu thei reng lo maya ka en ngial po chuan alu mu tu reng chu om mi alo mai ka nge chu ka tum ta thowa kan kap ta thor maya ka karwal chuan aron chho jok maya ka chana thing chu aron sudot mai a thlang kora chuan a tla thata ni ari bor maya ka fu hle ni chuan ka in hria a thom po chu ka thlen thak ma chu na re ta ni thoma nei tak lawa chuan kei po chuan ka po thata ka zuk en chu alo om ta reng lo a kal le na hnu chu ka muta ka chui phei nga la thui vak lo ka kal chuan a thi far hi mun khata hian ka hmuwa ka thel lo ti chu ka chiang ta hle mai ka en phei zela a thom ka hreta kan ve phei dan dana a re ta mak mai le a thom ka hriat na lai chu ka va thleng pheya chu ta tang chuan hnu chu ka mu chhun zom tami alo maya a thim to bok nen ka ho san ta ni a tuk jingka ra chuan ka va kal le ta ka va chian le ngata ma se zan lamang tho chuan ka va be dong le ta tho mai a hnu chu a top mai ni mu chhun zom tu reng chu om ta ho lowa ka thil to na chuan mak ka ti ber halani ome
chumi tang chuan sazalam hoi hrim hian silai hi ka met per du talawani ram hi wak rei theilem lo maila ka wa thei hun chung hi chuan ka wak ve viau thina kan khodai maya hian voi khat po sun hlu hi ka changa he sun hlua hian sakhi panga lai ka kap to nge a kalo chan lai chuan sakhi chu aron chuak chhole ta dan mai le bin hmuni mo leite chu aper le dat thina apil le ta zak mai anu reilawa chuan aron kal le ta kalo ka pa ka silai chu atlol lat maya ajuang pau le ngalani ka tur ni mo silai mu ka thak zo hnul ka chuan alo lang le ta maya ka kap le ta ka silai po chu apuak thak her mai le amma ka sajaka ang tho khan oi ati ni om tak chuan thom chu a chua le ta alet ngal tok maya ka silai mu te kan thak fel le a zuklak mai ka tum chu a tho thar maya thlang lampang kora chuan atlan thata dai mai le ka thata zela mak deuh hian a ram tharuai roi maya nimbuka hian alo tang ta ni ka zuk mu chuan kan kap non le ta athita nin ka hria athipuak chuan ka poho ta ni konga po chuan ata le a thovel engma chu ka hre hau lova in ka thlena kan da chuan ron thole chu atum ta uai mai ni ti chuan kan vohlum thale ta top maya he tianga mihring wang maya o chua hi pathum lai ka kap to a an hnuk hi a fei viau zel mai ka saka pakhat mak tak chanchin kan soi le ange ka patlang velate ka palian khu mate ka pasai manate ho nen voi khat chu sapel hian paite mual kan ti maya chuan kan riak hawa kan ria lut lai a chuan kan wak dar sang maya tu ma chuan kan kap lem hlei lawa zan kan han muwa kan wana tur lam te chu kan soi nak naka jing khuwa po alawan manglo tia chuan ka chuak ta kan buk chak lampang khama chuan ka han kal ta ni thom hi ka hria ka han bi chiang chu sathar hi lo nia kham ka wa chuna lo toma kham bang vela hnim to te chu a pet zau mai kan ve nai ta hriau maya fit som ni vela tang chun ka kap ta ni azak dua tak chun ka kapa ma se enga ma chun ngai der lo a hnim pe lai chu ala pet mol maya a thi te chu a far zoi box si eng ti ziang e moni tin silai mu chu ka thun le ta a aya nai tang chuan ka tol phei le ta alua chuan ka chu thaberin ka hreta alu chu kan tin wanga ka kap le ta zut mai le khama chuan atla thata von maya kham hnuai chuan chokin atla khak na te chu ka zuk ena a thi te chu alo bozui maya a thi karin te reng nen amala chu mutur chu alo om de lo le ngal kora chuan a thi chu a far tha zela ka thlang deuh taka chuan ka pusai mana chu lo oma alo ka ve le ta a ke malam daru chu alo kap cheta ala tu du hau lo mai ala tlan liam zoka ka pasai mana chuan buk lampan photila kanum zongin athi hlamai mayang tin tuk chuan bar tur chang kan kir san tari chu nia tuk chuan kan han bar puar fela puaratlak fel chuan kan thian te nen chuan sathar nu chui tur chuan kan kal le ta kan ka phona sanen thui vak chui chuangai kan ring lowa kan han chui channa tanga hlawak lawa chuan alo bok ngeya a thi te chu alo fartling tun mai akal le ta ni mo kanuma thui vak lawa hian alo bok le thina chu tiang reng chuan kanin chui ni leng ta zak mai le pasai mana chuan i ho san phot te angu zana alo mu hlum to em ang tein kan kir san le ta ni zana po chuan kan phur khop maya athisa hanna mai turanga chuan kanin ngai deuh to ni atu ka kan han kal le chu alo la thi o zong lo mai athom kan hriana to pa chuan alo bok ngei maya atlan le ta thuilo te a chuan alo bok le thina ka thailo tok vela chuan atlan le thina chu tiang chon ni chu kan leng le ta der mai pasai mana bok chuan i ho san le photangu naktuk lama kanum le don nia zanina chuan alo thi to em ang a han telia palian khunga chuan kholama i ho san to mayangu kan sa tur ani lawani ange ha han ti chuan pasai mana chuan enga nge mo ani lawang ni
kan phak renga kan ka theilo chawani maya khatianga sana zong alo mu hlum to em ang atia wang chuan chumi zan chu kan riak le ta atu ka chuan kan han chui le tangeya athom kan hriat top na tang chuan thui vaklo kan le in chu ta chuna lo thita kan kana kan han en chuan alua ka kap ngeya ka in hriat nen ana ka chuan ka lo kap reng mai amak chu ka ti ang reng hle mai le ngal buklama chuan kan zon pheita buk tuala chuna sa chu kan han chan dar ta kan chan dar lai chuan sathar hi kanom na tang hlawak lewa chuan an be chua chu maya pasai manata chuan ka tum chuan an va be le ta an ron be na satte reng nen engma mu chu an va nei ta chuang lawa mak ve takani tuk thone khama chuan kholama kan hota khatianga sator chel kha chuan chen chil tu thatak an nei nge angai ta ve ang le kan thil ton te hi miran riat pui ve tu anom lem lo phe hi chuan soi te hi a in thlashun om riau zela thil mak le danglam deuh hlek han ton hi chuan soi chuan a hun rem chang om hi chuan soi chuang e hi acha kom ve box sia tum khat chu lai ra tla hi ka changa sa chuan an tlanim em thina chu ka han ena an lo tlan hle maya chana tur thang te te chu ka doa tlai dar thum vela tang chuan ka chang taran mai ka chan ma ka kallama chuan thingbuk lian em mai hi kalkonga chuan a oma azar thuam po ban phak mai a hian a peng tui mai chumi hnuai a chuan ka chola ka hadam hnuwa chuan ka kal le maya anuam reu em mai holama po chol le turani hi teril ruin ka chan huna chuan ka thu wang maya dar nga vel bora hian thomak sak deuh mai hi ka hreta ma se kan ngai thla chiang deuh chu a re le maya nakin dewa chuan inaw thom ni om tak hi alo chuaka kan ngai thla chiang chu mi tong thang khok vel mai ni chuan ka hria a re dewa chuan anin bena sa tol maya in be pa chuan korhnar lam chu an pan ni hian ka hrebok a hma ka cholna thingbuk lam chu an pan nge hian ka hria ka ngai thla deuh renga dar sari vel thleng chu ka ngai changa thom po chu ka la hre renga ka beidong chuan chuka ho mai chu ka tum to ka in siam lai vel chuan thom po chu a re ta mak mai ke po chu ka ho tur chuan ka in siama ka kal ve mai boka ka kal lama ka cholna bok chuan ka chol le ta ka chol lai chuan ka thlang lu ka chuan sanghal hi alo kal phei zan maya ka tum chuan ka tin wanga ka tin lai chuan chu sanghal chu alang tlang vek mai ni hian ka zuk muwa ka silai chu dan hiamin kanen chiang chu alo lang tlang vek mai ni chu a ko chung zong po chu hmu theya kami ni lo ti chu ka hria hoile thau lo chuan kholam pan chuan ka kalsan ta wang mai ni thlamwar bai rc apa he thlamwar chanchin hi khopa khada thil thleng ania arap omle triome mawangin ka ngai vel hle maya ti chuan an khuami nge chu komin ka zo chiang ta thon thuang dewin karon ziak dona in thlam te halowar ve ni chuan ang ni chuan in lo hal mak don nia ngai thla kanom jok nan keima ton hriat angin karon tha rang le mayange kan khuai hi thingtlang khua ni in zanu fa or kan nia ma se kho hlun tak mai Mizoram chuan khoding rei berpol ani pha ve nge yang le kumza chuang te meu chu ading ve towa kan khua hi din tir ani lai chuan in somli vel le kan ni ome lal om hun lai ba ta opthin kan nia kan ei zon na ber hi lo ne ania abak ei han zon dan vak po om chuang lova kan pi pu te chena an lo chin thin bo hi kan ching war thei hlea bunga khua soi kan ni thina kan pi pu te hun lai phei chuan khodang te pon pur chok nan an lo mang ve thina ni mishing po hi kan tam veu chuang lova tuna po hian vote nei hi kumsom pariat chunglam tina ani berang chu zali vel chau kan lo mani chung khat chu lo kan nei na lam chu kong pui an lama ni in so thing ti vel le thlai lampang ching te po an tam khop mai bu chu atam ber chu alani fana kumtluan chuan kolani chuak chiarin kan fe ni tin ve thina
bo po chu kan seng zo thokhat ta bo seng zo atanga rei vak lawa chuan kan khopa pusawma thlam chu aron var ta vek maya abang emo achung lam emo achuat lampo ni se muarang mai hian avar vek mai mi po chuan an en na sa hlom hlea mak kan titlang nge mai chu tiang chu ka hriat thei tira ta ka voi khat mu na nia a shruk fai thei mi lo le nga la ni tin chuan en tok chu anom ve renga kan khuwa chon chu tiang chu a thlen voi khat na ni mo kan khuwa kumu pa deuh hlek te po chuan an la mu ngai lo thu chu an soi ve nak nak mai bok amak dang dai boka kho thenoma tang te po chuan en tur chuan an lo kal ve thina kar khat don chu thlam war na chu anita kan kho thenoma mi lapa walai ve tak hian aron en vea ani chuan pusawma bula chuan I thlam hi halral ro achunga bungrua inla da zong zong po khu engma la chuak lovin halral vek ro pi pu tena an du lo thilani hi atia kapu soidan chuan thlam chu alo war chuan engma bungrua la lova halral ani thin thu te chu asoya a thlam nei tu te chung ko hal turania anti chunjom ngal zat boka in halral lawani chuan in chung ko chunga hian chiat na hathleng nge yang a hantia ani pusawma chuan engte uala pipu te du lo thil chu angai lo ni mo a hoe mai a sakma hau taka kan lamang tangkai don sia ka halo mai teang kan pipu te pui thuna a thlak wanga ka thlam hal chu ka phal lawani pusawma chuan atia mi khwal pa po chuan engma chu a soi zui ta bik lem lo ma se angai ro chu a that mel vak lawani aner ve deuh nang nang maya ti chuan pusawma te chung chuan thlam chu an lua zuya reilawa chuan pusawma ngong chu a thak vak vak thina na po chu a tho pui hlei theilowa a thak na sal tuk chu amang ang hle maya an han en chian chuan phar in tran tur hi halo nia thlam war an lua wanga an chung ko chunga chiat na in tran tu ani reng chu tu man kan hrelo pusawma te hian fa hi palian neya mei chia pahnih le mi pa pahnih ni an naupang ber chu apumana vak vak thina midang ero engtin anom lem lowa voi ni lai mei alen tir nuwa po chuan a chan reng chu an mu chuak theilowa cho ai le apum chu ana zel box sia a cher chakem ema in lama chuan anu chuan a en kol chot mai na chok lai hi chuan naupang ti taka a har ve viau thunga hun an liam le hreta ti chuan cho ei mumal theilo pumna rengta chu naupang lainat om tak chuan khovel chu a chhuar san ta a thi ma hian anu bula chuan anu minman tu te hi an chak lutuk kan thlam tiwara luatu te kha an nei an hlaum e mai ka kal dona hantia reivak lawa chuan a thi zui tamai ani ome chu a thi ma a thu soi chu pusawma nu pui chuan pusawma bula chuan a soi ta ma se an pa la chuan alo ngai thu tak sak vak du lowa a thianu a holu tuk kan chan lo tura pathian ruat ani hi thil dang pu mo tura om lo ati deuh thlat maya pusawma na po chuan zolam chu pan zela andar chakher mai a hnung jang lama te chuan akai thatawa damdoi doctor chote chu noin injection te hala ma se azia om phader chuang lowa chuti line an nu chuan pitluangi chuan vunwar natna hanti mai chu alaukai chhole tamaya an buai ve thin nge mai kar khat zet mai lo lama an kal lo nuwa chuan nutluangi chu chome vela tur chuan an lo lama chuna kala thlam chu min an tlo serawangin vai thangkam le sajukolai vel te po chuan cholnan an mangai lowa an kalpel zel mai ni pitluangi chu thlama lutin an cholwanga wanga an hoi kwal vel chuan thlam chu lualum tu omang mai hian alo fain alo hnum tha hle maya mak chu ati angreng hle mai chome te lain chonulama chuna ho ve le ta ni zan lampanga vai thangkamariak te po chuan pusawma thlama mei in chemal teng teng hi an mu thina ma se mihringero an mutel ngai hau lawani ome pusawma chu natna dang dangin atlak buak bel zela panui ring le hoi har tak ni thin kha a hri chu a thalo ta hle maya
a ha te chu a nget lovin pathum lai chu abal to ni adang po chu rei lawa chuna bal zota puso ma chuan hei hi ka ha ti tur reng reng aka chunga chuan a om talowa alainat om tak zet mai anu po chu tiang tho chu nia a hri chu a thalo sot kher maya an fa te chu an buai thei ngei mai an fa ladam zinga alai mi pa chu khomu lama har satna atok ve tran me ka tarmit wa te chu ngai chhota tarmita wa tangni thum nuwa chuan rema mit po chu adel ta der mai alainat om tak zeta moi le auma mi ro chu an tha khop maya pitluangi po chu abun war na chu adar chakhle maya ma se analem lawani ome pusoma na la chu atui hlur mai box sia an chung kwa chu anlainat om tak zeta remala nanna dangin alo tlak buak ve lea moi te unaw chu an buai thei le maya khotlang mi tu po chuan anlainat hlomani chome te hi an hon sak ol lova lompo an lom thei khop mai zan khat chu pusoma pum chu aron na vak maya apom na tu lo chuan athita der mai hemizan hian khuaina wan mea ai sualani chu kan rin danani atu kan vui zo tang chuan an fapa midel ta chu achaw hle maya amu te chu atong vai nok zel maya achaw zual zela aron tong vai lai chuan ka hlau lu tuk ti te ka du lo ti te chuan aron tong vai nok zela kan khuwa komu padeu hlek pakhat chuan an thlam kha halangai ni aron ti ta ni tlangwal damlo in tuala thu te chuan zukha lila ni mai lom an han ti tharoka putar chuan du na hal theilo pi pu te ti dan thin angin an chung ko jinga mi ngein a hal turani ati thlata wang chuan tu ka chuan moi te unaw chu tlangwal ho chuan an hruaya thlam chu a chunga bongro engmala chuak lo chuan an zukhal ta ni maktak main pitluangi le afa te po chu thlam an hala tang khan an dam chakhlea kar khat nuwa chuan an dam fel le mi to mai rema po amit te chuan khuwa chu aron mutan le theita hetianga har satna han to chung hi thakhat le achan ve chung vel chawania atuar tu tan chuan an hle ang ti po karing vai thangkam ho chuan thlam war an hal zana chuan thlam a hmuna tanga meyal thui tak han thlok wang thin chu an hmuwa he thlam war omna hmun hi an thele kuma hian purwata te chuan an neya thlam hmun ngaya bok chuan thlam an saleni ma se an thlam mero awar ve lem lova chumi kum chuan chung kopa ber purwata chu athilea hetarang hian helai mual hi pahe mual an ti pha ta hialani anulama chuan tuman an nei chhunjom ngai talawani